Kan lo let leh ta e. Vawiin chu hei keimah hi ka keimah thei thlawt lo. Chuan hna ka thawk char char a zingkar atangin chuan hei kan pu in min tir leh a tunah hian ih rehearsal na a awm tawh tur ka nia mahse tunah hian folkland ah chopsticks bulah ka awm a chuan ih zai kan rehearse na vel te zanin a kan thil tih tur vel te ka rawn update leh zung zung ang che u zainah ka rawn post nghal ang ka hmu van rep em em ai en lo siam tha zeuh ang maw umm a balance lo lo let leh ta e vawiin ah hian hei dawhkan te ah hian ka awm a ah dawhkan te te hi min duhsak em em a ih ma idol ka tel chhung khan min support nasa em em a chuan eng nge a ni lo awm chuan ih Tunah pawh hei tum kum chhung coffee hi a thlawhin ka in thei dawn ni chu dawhkan te ah hian eng pawh coffee kha mahse ani a nei tur khan a thlawhin min thlawh sak a chuan tuna ka eitur hi greek ah greek salad ah leh ah chicken karage chuan ka ei zawh aw an special ah tui lutuk a in lo kal ve theuh ang a zar kawtah a awm a chuan ka ei zawh veleh ah ka kawr ka lam ang a rehearsal na lamah ka phei ang ah finale zan khatna zaninah hian kan nei dawn a chuan keipawh ka rawn zai dawn a lenmu ka rawn sa dawn a nan in tih ngei ka beisei post tawh rawh u ka zak ania post deuh kan lo let leh ta e zainah ka ngei sak dawn in a serious thei vel lutuk a hype vel eng emaw te in sak dawn ka thian ST zai chu ka fit hi a mawi ber leh dawn tlat karate black belt ka thiam ka thiam chhuak daih mah hi vlog tur apiang hei kan hma ding hi. Ho neitu hei u hmachhuan a ni chu chuan hla ka dil a ni chu min be dawn tirh u hmachhuan a mawi a nia aw guys amah i thu bawk a kan dil fel diam tawh ti ve leh tawh tlat phal lo I nui mi, i nui ami? Ai ka chap. Nui shuh, nui shuh. E Thakima hi an hmu chak tawh lutuk a, ngati nge rehearsal na i lo kal ve ngai lo an ti. Sawi rawh. Vlog ami? Vlog. Sawi rawh. Ah, ka peih lo. Ka kuah tha lo a. Ai, a ni lo, a ni lo, ka hria Thakima kal lo chhan chu maw. Thil a dawng hnem lutuk a nih chu. Thil dawng turin a chhuak chau. Tiraw, tiraw. A status ah bawk a hei Autei pawh ha note mek kan host che lo em em Autei a inchei nghal tiraw Thakim thil a dawng hnem lutuk a min vawk min min vawk min vlog hnan thin suh ai ka chawi awmzia chu a hmel a hliah daih zel a a tawng lo tak tak kha computer a tawng tir changkang tlat a mami dah kan zui thla dawn a maw Thakima hi tiraw chuan a scooty ah mit phur hmasa ber dawn a chhan chu ka ti nge ti teh a best friend ka nia i ni ve mi kha kha ni mai. Eve lama kan sound crew thiam em em a a hmel lian tlat Thakim nen Emmanuel zai kan en dawn rehearsal a nei mek a saw Iman maw a rehearse mek a ah mawi zar zar hle a ni U Dani pawh hei hete hi lo awm a judges te pawh an tha e ah chuan hei kan musician te Mizorama musician kan neih pawn ber te ho chuan khu te khu David Darlong a awm bawk a. Chuan Zomuansanga pawh khu hei rehearse tur a intham chuan kan ready vek tawh kan phur tawh ngun nei lian ngang i ngun hian a char thei ami tiraw thakin min phur hmasa ber dawn tiraw scooty dawt thar ah midang awm lo lai hian sawi sawi zeuh zeuh kai scooty dawng tawh bik a ni chu. Enge enge dawn dawn kha an ang. A engmah ka dawng dawn lo kei chu engmah ka dawng ve dawn lo a dawng teuh dawn engmah ka dawng dawn lo engmah hi kan en ang camera nen ka vlog aw sei dui nei em. A rawn thleng tlai leh ber tawh a. Aw. Khuma. Hei a na ni chu a kut a zo. E i fans ten milo bye bye rawh se an ti ni chu. Bye bye. U Danny fans te pawh Dennis ho in rawn bye bye ve rawh. Thaki mar so pawh. Chukang sawi leh nghal rawh. Toilet tha tawk leh zan chu ka rawn chang ek na nuam deuh ngai. Nangmah lo e. Ka ek lo chuan kim thei lo. Thingpui tih vel khan min thlem thei vak lo wai wai kha khan. Lo i lo nui mi a remna vawi lo nui mi. Thakim pawh hei inthlahrung deuhin a vlog leh tawh. A channel ah a tawng ngai lo a. Tunah ih Neihpui kan pan leh ang. Lo hawi luk ti ka nau Neihpui vawikhat chauh i fans te lo bye bye. Chei zawh lo ti hmuk zel suh hawi le bye bye rawn ti rawh. Neihpui fans te Neihpuiin a bye bye dawn che u. Aw tantu te umm le bye bye rawh le. Nichina mi zawng zawng pawh kha ka dah vek dawn nia. Ka han fel tak. Chuan a hmeltha tih kha sawi tel bawk teh. Ngai a hmeltha tih kha lu kir kha chu. Zir su. Ka dah dawn lo. Aw kha chu ka cut dawn. Chuan tikha. Silvia hi tuna rehearse ve leh dawn mek a. Chuan kan lo la nghak a ni keini chuan hei. Naupang fel ang deuhin kan lo thu kim mai chu lo naupang fel ngawih ngawih a in ready tawh a a hla sak tur hi kan rawn release ang a rukin rawn post leh nghal a hla chu a rukin tikhan kan rawn record e kan zai hmain ka rawn dah chhuak zeuh ang. Nasin miss. Aw Nasin miss. Vante pawh an hlim lutuk saw saw tah sawn kawngphu hustle deuh type ah khan lo thu maw. Hei a hre thei lo a hre thei lo a englo mi kha ang tuk enge kha kha i chapal chapal englo kha enge kha kung fu hustle kung fu hustle ami kha hei te kan in nghak khawm stage ah kung fu hustle ami kha ang lutuk one day one day of kung fu hustle hei a van eng ve zai ve chak tawh em. Tunah hian Bawipuia a zai tawh dawn a karate kawr a rawn ha a hei aw tunge hming tunge hming tunge hming hre thei lo hetah Thakima in ready mek. A tichuan khutah khuan in hmu thei maw musician te an awm a tichuan aw khutah kha van te hi van the hi a awm a nia tun hi dar ruk vel a ni tawh maw zawh hian chaw kan ei nga kan insiam a kan hman nghal Puite lo bye bye rawh le bye. Chaw kan ei mek a backstage lamah hei Kau David a lawng te pawh a rawn ei zat tha deuh in zain a Kau David zain a eng nge i rawn sak dawn? E ka lungdum ngei mai lungdum. A rawn zai nalh dawn a chin a a zai kan ngaithla zeuh a maw rapthlak lutuk. Ute kawh khi enge min rawn sak sak dawn? Great is thy faithfulness tih kha mi? Aw. Engtin kha enge Mizo tawng khan Great is thy faithfulness Ropui zia yeah that song. A le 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 a le a le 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 a le a kai na lai kha awkward. Hei kan ning loh a dawhkan ah hian pawi thin ni kinah dawhkan hi kan extend ang tha ke mai teuh rawh hei amah hi maw a ri tawh lo in mipui an awm tawh sia a ri lo in a en nawn ka unaupa hi aww Tep ta a rawn mawi leh zai zai lutuk hei hi rawn walk phei ula khat atang khan in pahnih khan a la bag ru la bag ru ah one two three an mawi a ni mawi ama mai hu phur em i hu phur maw zam suh Pathian rinchhanin tha deuhin i ti thei tha deuhin aw hei u Bruce a te pawh in phur tawh em u Bruce U Samu alu me thara ai lalak aw pa zau te chu kal kal nal nal aw tunge zanin ah hian i than ber eis a rukin zan e tha ber maw aw tunge tia pal pal anga lu tu ka tha ber e e aw awma mi hi aw a dan lehlamah tuar lehlamah tuar Backstage lam kan in ready leh tawh viau. Part pe tu tur te pawh. Pawi lo keimah zawk sorry. Chinese nula mawi. I mawi in mawi. Mipui te pawh an in ready tawh kan in ready tawh khawp mai. Khawi khawi. I tunah hian kan zai tep tawh a, i a tawp nan enge sawi tuin nei em in vaiin. Engkimah kan lawm a ni mai. Bye bye u ti ula. Ka bawl.